Mihring thisen don hmang rap thlak tak Dragula hrelo chu kan om love mihring nunglai thisen ngei don hmang Dragula le vampire thon thu hian khovel adeng chuaka Dragula film lar Van Helsing te phei chu kan cable TV le cinema ate an chuana sa kan nen deuh vek to in rin om tun truma hian Mizoram zone ala hian he mihring don hmang rap thlak tak mai chanchin Dragula logic chuadan le atro bulte kan chui don ani Bram Stokeran Dragula thon thu ma saber azia hian mi pakhat en ton ania chu mihring chu Wallachia lal fapa Vlad 3 Dragul Vlad the Impaler anti bok kha ani he mihring hi khovela serial killer mihring thamnem berlot lak ania aro relun chung Edi Sangkhazali somli pariat atanga Sangkhazali somsari paruk chung khan mihring nuai khatvela than man anga ngai ania amitha anfin fia zar ringot po mi singli lai an tling ani kum Sangkhazari somkwa pasaria Bram Stokeran Count Dragula ati chukan Dragula ti hi aron manga ma se atro bul tak chu Dragulia ti ani heti hun laya Romanian tonga aom je chu Dragon tina ani azom tu Yulia ti hi fapa tina ania Dragon fapa tina ani chu Vlad Tepes the Impaler hi entinge Dragula aloni ti chu chui fe angaya atoi zongin kan soidon ani Wallachia lal thu thleng hi dudua in lan chon le in ro chungot thei ani lova Bowar manlai Russian ho lal chung ko jingami lal fapa hnuai chia anda hovin athlanin an thlang thin OSD dom anti mai lal thisen kai of voidod bonds ani phot chuan lalpa lal fatak lo son po an thlang thiang veka hei wang hian Wallachia lal chung ko jinga in ngei lo na le in phiru na po atam thin le Vlad Tepesapa Vlad True hi Mircea the Elder tiania chung pui fa po ani chia lo nge Sigismund of Luxembourg Holy Roman Empire Hungary lal thomna wanga lal thu thleng chang the ania hei wang hi ani mai thei Sangkhazali somthum pakhat khan Poland le Serbia lal tenen Order of the Dragon member lomlu anita ani Order of the Dragon tiom jwa chu Europe khochaklama Ottoman ho Islam sa kho betu ho lian zel tur dang tur le Holy Roman Empire hum him tura tangrual pol tinani ti chuan Dragon lem chu an chin chiana sang sanga an choila ta a Vlad 3 po son of Dragon Dragulia ti aloni ta ani Vlad Tepes Prince of Wallachia hi minglema Dragulia ti huwa ma se chong sang sanga le lingtu ten kong sang sangin anda a Turkey so chuan Kazikli Voyadvoda tinan soibera chu miom je chu hip kang tu lal fapa Imperial Prince tinani Dragulia ti te point an soi ma se alar pui tak beraro chu Transylvanian Saxon pamphlet The Annals of Jan Glugos a anzia dan chuan Dragula ti hi ani Sangkhazari somko pasaria Bram Stoker le kabu Count Dragula ti ron chuan hu phei ka chuan Dragula ti ming hi khovel hian nget takin a pom to ti danglam le mai rual ani to lo Vlad Tepesapa hi kum Sangkhazali somli pasari khan politics thila wanga thania Hungary lalailok John Hundiadi athu pekin Baltani kianga dumuna buar helho ten antilumani Vlad Taunapa Mircea po tilumania politics lama an mel maten thilingin amita ande del saka tirgos vistea nge hian anung chungin an phumani hei hi Wallachia ram politics virvel ani wangin an political power hum duin Ottoman ho chuan anon runa
Vlad 3 Dragula hi an aiwa ro rel turin an da ta ani ma se a hun hi a rei lo lei leng khom mai hemi kum ve khian hun ia di chuan wala chi a ron runa Vlad 3 chu awum chuak le ta towa Vlad ta chu Moldovia apatia nen lama atlan chia heta hian October Sangkhazali somnga pakhat thlengin awm ta ani kum edi Sangkhazali sompari ata chuan Vlad tipe sapu mirchia de elder chu athia walasia ramdin mu chu achiri le zualta ram chung boina neu atamba ka thlai thar chu atlaniam na cha sum do na po engruai anilo a mel ma te laka ding chang turim Vlad tipe chuan ro re na khau tak ani atul ti ria chu tiang ngei chuan akeng ko tareng ani Vlad 3 hi dynasty thla tan chuan michimom takani nge yang Transylvania beipui thlak tam taki dynasty lalfanu amandu wangania akuta hian dynasty chung ko tam tak an thiani Vladislav II po kum Sangkhazali somnga paruka Vlad tan ro rena chanle nu khan tha ania anung chunga auna pa phum tu te zinga telvianga soi ani dynasty lalfa pa po aman nge titi lengwa ka chuan Vlad tipe sian a mel ma te lo hum tu nia ria ringot po adim chung lova a khua in a thil tlar dul mai thi dynasty lalfa pa po a thlan tur lailok sa diama thing thi in ama vuina thu an chiar chua lui tir ani an chung ko kalphung reng ani ba ka Ottoman ho hi a ho ve hrim ni na lang kum Sangkhazali somnga khan Hungary lal Matthias Corvinus a thazar hnuaia ta kho do an rela Sangkhazali somruk khan Corvinus anen hian inremna thlung an siam nge ni he hian ta kho chu athitin ur hle a Vlad chu paithla kan tumta a ma se an hlo cham ta hlawani Vlad tipi sian Sangkhazali somruk pakhata thlasik le Sangkhazali somruk pani khan Danube chimlam aruna Serbia le Black Sea in karam ta chu asua sam ta chiam ma he mi chang le tur hian Constantinople ne tu Sultan Mehmed chu sipai sing thum zet ne na ron thok suak ta anni pui tur hian sipai anga chhormai thei sing thum zet chu inring rengin an ombok Vlad the Impaler chuan Turkish mi sing ni zet amante chu Molzuma alo thil tlang furmaya alo muak rum ve hle ani ma se sipai sing ni tanga sing li lek nen chuan chu tiang zo zai chu dan rual ni heklo tirgos vite khopuya po chuan junili Sangkhazali somruk pani khan mel ma te kota atlu le ta ani Vlad tipe sian voithum ngot wala chi rama ro arela Sangkhazali somli pariat Sangkhazali somnga parukatanga Sangkhazali somruk pani le Sangkhazali somsari paruk te khan ro arel anga soyani Vlad tahian Corvinus alai chin nai vai tak then kha chuan a farnu ni nan soi nupuya nein Sangkhazali somsari paruk khan walasia lal ru thleng luin a ron ding chhuak le a ma se hemi kum December thla hian Bucharest kianga ta khonen anin dona athi ta thawani hetianga aboral hian anupuin nung laka fapa pani anei man tramani athi dan chung changa soi tam takle a chanchin dang chu soi thui to lo mai ela anung changra phlak takle athil ti dan rong ra tak kan chui don ani Vlad Dragula lana ber chu aro rel dan nun rong takle hremna ra phlak tak amang thini ni a hremna ngai nat ber le ria ta hlona ber chu thingzuma mihring thil tlanga antisen farkang tir thak hi ni hei wang hian Impaler ti ani reng Vlad a hian sakora hrem tur te ke chu atron be tira muang changin thingzumin a thil tlang tir thin ani thingzum te hi siam lu tuk lo turin uluk takin an siam lok sa diama siang hnoi nal sa diam ani tlang pui bok atam ber chu an mong kwa tanga thil an ka thlenga thil chote ser atanga thil le puma tanga thil te po anom ve bok no pangda chu an nu te om rin chan chungin an thil tlang thin Vlad Dragula hian
mi thil te phum tlar dan tur hi a ri ruat deuh bera khawpui dai pawn hi a hmun duh lai ber ani sang chuanga thil tlar tum te hi a nei zeuh zeu a mi hrem dan rap thlak tak tak pawh a hrengang mai vaika chu hetianga Danube luikama a lo thil tlar khup mai rap wang hian tak sipai rual pawh an len le top niin an sawi sangkhat zali somruk pakhata Mohammed chu a len le chan pawh kha tirgos viste khawpui daia mi thi ruang in thil tlar thup mai a hmu wang niin an sawi Vlad the Impaler hian Adam chunga thil danglam tak tak ti ania chung thil te chu hanta langila Vlad Dracula ti hming thanna ber pakhat chu dan ne thupe ken ko konga le zawmna a hum him dan hi ni hremna ana thin ema wangin aram chunga hian tuma an suangam lowa ruk ru pawh an om lo ni hi alin an sawi Vlad te hi tunlai tong takin a konfi hle maya tirgor viste khawpui kot thler lun lai bera chuan arangka chak no ada tuma in an rungam lo aro rel hun chung zongin he rangka chak no hi khoisan lovin ada na nga hian a om reng mai ni in an sawi Vlad Dracula hi kongle lama chuan khotlang le ramtana mi thanem ngai deuh mai ania a hoina lama hian a tili tukma ma thin zawk ani voi khat pawh an ram chunga mi re thei piang sual le kutdo an tamlu tukin a hria ti dana ngai tu ta mi re thei kutdo le piang sual te tan roi the tura somna puan tir ta chiam maya aram chunga tuma ril tramin anom turani lo ti chu a thupui ani te chuan tirgos viste a chuan mi chum chhia te chu anon kal khom ta chiam maya roi ro pui chu an ein an in tlang ta ani zana chuan Vlad Dracula chu ami khwal te ma a chuan aron in lana enge in a du he khowela hian engma tla cham lowa in omin duem aron tia an du thu an au chopui lai chuan Vlad Dracula chu a chuaka an roi thena in lian pui chu a hal tir ta ani tu ma dama tlan chuak an om lo boyar te hna chuan an mi hring pui te chunga phurit an siam bel zelo nan a thian fai ti a soi mi mai voi khat chu sumdong pakhat hian tirgos viste atlowa he khawpui hi a thianglim hle ti hriata wangin a sum bom chu zana kholaia aria tamaya ma se jinglama a han le chuan arangka chak poisa za somruk chu alo bo tatlat mai rang takim Vlad ta hna zual ko thoya ani chuan a sum chu a hmu kir le nge yang ti alo hril mi a boka chumi ni ngei chuan Vlad Dracula chuan thu pe khau tak mai a chuata ni ruk ru chu man ania poisa chu hmu kir ani lo vai chuan khawpui chu a hal lang tin thu pe ka chuani zana chuan Vlad ta chuan a sum bom atanga rangka chak poisa za somruk pakhat la chuakin sumdong pa bo ma chuan da turin thu a peta a atuka chuan sumdong chu Vlad ta ma a lokala zana a sum chu ronda kir thu le poisa pakhat an da bel thu aron soya chuti lai vel chuan ruk ru chu manin anon hruai ve boka a poisa ruk po anon man sa ngal bokani Vlad ta chuan chu ruk ru chu thingzuma a thil tlang tira sumdong pa hna chuan a poisa chuang kha report le lo vai sela chuan chu ruk ru pa bula chuan a thil tlang ve nge yang ti a hril ta chau ani awa velna Vlad ta chuan lo nei tu pakhat a duaya kor ching ha chunga na thok hi amua a zona chuan a dinga lo nei tu pa nu pui chu a ko tir ta Vlad Dracula ma chuan lo nei tu pa nu pui lo wanga khur roi zoi chuan an roya lo nei tu pa chuan a hlau tak chung hian in su le puan thui le ei rong bola a hun a man thin thu a soya ma se Vlad ta chuan a pasal kor ching tuk chu ko pain nupui that chi le rin om lo ani thu a hrila thingzuma to tlang turin thu a peta mi amai ani lo nei tu chuan anu pui chu nu that chi ani lo thu le alaka alung oi thu soi sate ma se anu pui chu an ti hlum ta thawa chuta Vlad ta chuan meiche pakhat chu lo nei tu pa nu pui tu thu a pe a lo nei tu pa nu pui masa ang maya that chi ani chuan hremna ngai tho chu ama chonang ti in a vau zui nek bok Vlad Dracula hian voi khat chu tirgos viste kothle nung lama hian nupui pakhat ania
he hmeichhia hi a hming chu Soilan ani lo he nu hian a hmangai hle ni tur ani Vlad Dracula ti hlim dan tur le ama hi thei dan tur ringot angai tua voi kha chu ti lo ma tum lu tuk na lama arai ti in do ta hril tamaya Vlad ta chuan mi thiam te en dik tir ta thoya anu puin do ta soi ti a hria chuan a pum atanga a hnu te thlengin a zai thler ta huau maya na tua reng rengin ama hmangai tu anu pui chu a ti hlum ta ani Vlad the Emperor a hlim thla toy te in han soi leila literature le sumdon na khovela Vlad the Pesa poimo dan le a chanchin zong soidonila kan soi seng lawang chu wangin a poimo le ngainom zual chau kan ta lang ram ani Vlad the Pesa khovela serial killer om to jinga chuan mi that member ani ti kan tha to ome a mi tha an fin fia hi mi singni zet ania fin fia lo nuai khat vel lo mangai ani ama dot tu chu Elizabeth Bathory le Gilles de Rais te chuan mi zali an thatani a thi nu kum zali chuang sang khat zare songkwa pasari khan a chanchin be chan na mang hian Bram Stoker chuan Dracula thon thu ma saber Count Dracula aron ziaka sang khat zakwa somsari pakwa khan Romani rama nge hian Vlad the Pesa ti film chu ti chuania a changtu berpo Stefan Silianu ani nge kumsang ni khan Dark Prince The Story of Dracula ti chu ti chuale ani bok dik tak chuan Dracula le The Vampire thon thu hi film zong hring chuak tu chu tuna a chanchin kan soi tak kha ani